Mathaia bung 12 chang 36 leh 37 ah Isuan Farisaite leh thu lawi lo sawitute ti hian a warning. Ka hrilh a che u, miten thu lawi lo ah an sawi apiang, chung thu chu rorel ni ah chuan an sawi fiah a la tul ang. I thu chuan thiam a chantir ang che a, i thu vek chuan thiam loh a chantir bawk dawn che asin, a ti. Isua Krista hnawltu leh ring duh lo zawng zawng te chu meidil tla tur an nih mai bakah thu lawi lo an sawi tinreng te pakhat mah hmaih lova rorel sak an ni dawn. Thupuan bung 20 chang 12 kan en chuan kan tawng tak zawng zawng tiamin mitin an thil tih ang zela rorel sak an nih tur thu min hrilh a ni. Anih chuan keini ringtute teh hi thu lawi lo kan sawi tak zawng zawng avangin rorel sak kan ni ang em? Kan ni dawn. Amaherawh chu hremhmun kan tla dawn nge vanram kan kai dawn nge tih lampang a ni lo. Lawmman dawng tlak kan ni nge ni lo enfiahna tur a ni. Isua Krista kan rinni atanga kan thih thlenga kan thil tih zawng zawng, kan tawngkam hman zawng zawng te enfiah a ni ang a, lawmman dawng tlak kan nih chuan kan dawng ang. Dawng tlak lo kan nih erawh chuan lawmman dawngtuten a lawmman an dawn laia kut bengtu ah kan lo tang a ni ang chu. Ringtute chhandamna hi a bo thei lo. Ringtute dawn tur lawmman erawh hei chu a bo thei, a hloh thei. Ringtute hian tawngkam tha lo, thu lawi lo te kan sawi thin em ni? Sawi thin e. Fiamthu kan thawh chanin thu lawi lo, tawngkam tha lo te kan hmang thin. Kan thina rim chan te pawhin ringtu ka atanga chhuak a mawi lo, tawngkam tha lo te pawh kan hmang thin. Mi rel nan thu lawi lo te kan sawi thin. Tunang lai phei chu Facebook leh YouTube ah te pawh tawngkam bawraw tak tak leh tha lo tak tak ten kan comment thin. Ringtutena tawng tha lo, thu lawi lo kan sawi zawng zawng te avangin Krista rorelna thut phah hmaah kan la ding vek ang. Amaherawh chu hremhmun nge vanram nge tih lam a ni lo kan tih tawh kha lawmman dawng tlak kan nih nge ni lo enfiahna tur a ni. Ringtute tana lawmman te hi kan hlauh loh nan a thu zawmin kan tawngkam te pawh hi i fimkhur ang u. Lawmman dawn duh vang ringawt ni lovin Efesi bung hnih chang sawma min hrilh ang khan ringtute chu thil tha ti tura Isua Krista a siam kan ni. Chuvangin tawng tha lo, thu lawi lo te kan sawi loh nan enge kan ven that ang? Kan thinlung kan veng tha ang. Kan thinlung kan ven thatna tur chuan Isua Krista hnena zirtu kan nih a tul. Kristan Mathaia bung 11 chang 20 kuaah, Ka nghawngkawl bat ula, ka hnenah zir rawh u. Thuhnuai rawl leh rilru in ngaitlawm tak ka ni hi, tiin a hnena zir turin min sawm. Krista hnena zir turin nitin Bible chhiar la, Krista thupekte chu zawm turin i thinlungah vawng rawh. Krista hnena zirtutena a taka kan zawm tur a thu thenkhat tlem zawng kan tarlang ang e. Efesi bungli chang 25 leh 26 ah. Chutichuan dawt sawi banin mahni thenawm hnenah thu dik tak sawi theuh rawh u, Inpeng tawn theuh kan ni si a. Thinrim ula, sual erawh chu sual suh u. In thin ur chu ni in tlakpui suh se. Chang 29 ah, Thu tha lo reng in ka an chhuak suh se. A tul zia ang zela siam tha turin thu tha apiang chhuak zawk rawh se. A ngaithlatute tan khawngaihna a lo nih theih nan. Krista hnena nitin zirtu ni a, thu tha lo leh thu lawi lo sawitu ni ai chuan Pathian ropui lan nan thu tha leh a ngaithlatute tana hlawkna leh insiam thatna tura thu tha sawitu kan nih zel theih nan Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se.